Saltangte chhuah zalen turin a lo kal, bung sawm parukna, engtia beih tur nge? Pathianin remna siam tur ni ngawt lovin sipai atan min ko va, Bible hian Kristian hnip tak ni turin min zirtir lo. Bung hmasa lama sawi tawh ang khan sipai ral beitu tur kan ni a, thlarau khawvelah a ni ber nghe nghe. Setana thuneihna ramah kan awm a, hun a liam zel rualin Setana pawh a ngampa tual tual si. Efesi bung ruk chang 12 kan buantei tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Korinthon hnih bung sawm chang thum leh chang li, Tisa a awm mah ila tisa in do angin kan in do lova, keini in ral thuamna te chu tisa mi a ni si lova, kulhpui nghet tak te chhiatna tura Pathian zarah thil ti thei tak a ni zawk. Timothea tawn hnih bung hnih chang thum leh chang li, Krista Isua sipai tha tak angin hrehawm mi tuarpui rawh. Sipaia awm tura thlangtu chu a tih lawm theih nan sipai tumah indo laiin tun dam chhung khawsakna te hian a intihnawk ngai lo va. Jeremia bung 48 chang 10. Thlah dah taka Lalpa hna thawktu chu an chhe dawngin awm sela, thisen chhuah tura a khan daih hmang duh lotu chu an chhe dawngin awm rawh se. Isuan a thuneihna leh thil tih theihna min pek ama hminga kan lak a, Setana beia hmalam kan pan laiin pumpelh theih hauh loh tih duh dana lo kal tur chu kan rin dan ang chuan a lo kal kher lovang. Tute emaw lo kalin Isua tana i din ngheh tlat avang hian kan hua che, kan hek che ni tiin hmaichhanah min rawn hau kher lo mai thei. Mahse, thil dik lo tak tihah te Khirh lutuk leh rilru inbuk tawk lovah te pawh an puh ang che. A nihna a hlauh tawh nih saw emaw a indah sang bik teh mai a nia tih te chu i chan a ni ang. Ring lo mi te ni lovin i rawngbawlpui te ngei chu nangmah ti hming chhetu leh ring duh lotu che an ni ang. Setana chuan dawt leh bumna a che lek reng avangin thil reng reng chu a lan dan ang lo tak a ni fo thin. A chhiahhlawh tangkai ber ber te chu ringtu chak ber ber nia lang te, inkhawm taima tak te, sum leh paia neinung tak tak te, zahawm leh khawtlangah pawh zahkai te an ni duh tlat zel. Chung ho chu a ni, Krista vanga thlarau indona hmuna sipai rinawm te sawichhia a ngaisatu te chu ni. Mahse thlarau chhandama Krista ke bula hruai tur chuan kan bei ngei tur a ni si. Mathaia bunga chang 10 atanga chang 12. Felna vanga tih duh dah tuar hnu te chuan eng a thawl e, vanram an ta ni si a, mi in keimah avanga an hau cheu a, an tih duh dah cheu a, dawt a sual tin reng a, an hek hunah cheu in eng a la thawl ang. Lawmu langin nasa takin hlim rawh u, vanah in lawm man a awm hnem si a, chutiang bawkin in hma zawl nei awm te pawh an tih duh dah thin kha. Tih duh dahna chu in kohhran chhunga i ringtipui, i rawngbawlpui te ngei leh in chhungkua atang ngeia a lo kal pawhin mak ti duh vak suh, Pathian thuin a sawi chiang em mai. Tirhkoh te bung 20 chang 24 leh 30. Ka kal hnuin chinghne kawlh te inzingah an lo lut anga pawl ho chu an zuah lovang tih ka hria e. Inzinga mi ngei pawh hi zirtir ho te in hnena pakai tir turin thu hran sawi in lo la awm ang. Korin thawn hnih bung 11 chang 13 atanga 15 mi chutiang te chu Krista tirhkova insiam chawpa tirhkoh der te hnathawktu mi bum hmang te an ni si a, chu chu a mak love. Setana meuh pawh eng tirhkova a insiam chawp si thin a, chuvangin a rawngbawltu te pawh chu felna rawngbawltu a insiam chawp mahsela thil mak a ni love, chung ho tawpna chu an thil tih ang zelin a ni ang. Thil pakhat chiang taka tarlan duh kan neih chu in hnena insawi pawimawh a thununna a kaihhruai cheu hi kan tum a ni lo tih hi a ni. Pathianin min zirtir chu in hnenah kan sawi mai zawk a ni. Lalpa hnen atang ngeia hruaina chu chan in tum zawk tur a ni. In rilru leh thlarau lamah Lalpa aw chu hriatin zir tur a ni zawk chu chu thlarau thianghlim chawin a zirtir thei cheu a, mahse in dil tur a ni. Duh takin chu Pathian nena inzawmna chu inzawng tur a ni. Tin, midangin an hrilh apiang cheu Pathian thu nena inmil leh mil loh uluk takin i zir tur a ni. Chu chu Pathian laka i mawhphurhna a ni. Chu chuan he lehkhabu ngei pawh hi a huam. Paula pawhin chutianga ti thin turin Korin mite a hriattir a nih kha Korin thawnkhat bung 14 chang 29. Thuhriltute pawhin pahnihin emaw pathumin emaw sawi sela midangte chuan ngun takin ngaihtuah rawh se. Fimkhur taka khaikhina chhut tur a ni. He Bible bung pumpui hi kan en chuan kan ngaihthah leh hmuh hmaih thupek a awm thluah a, chu chu tunlaia kan kohhran inkhawmnaah te hian ngaih pawimawh ta ila a tha hle ang. Tupawh thlarau indona lut apiang chu kawng khat chauh aia tam atana bei turin a inbuatsaih ngei tur a ni. Mahse, engtin nge tih leh Khawiah nge beih tur tih chu nangma thuneihna piah lam a ni tih hriat a tul. Chu chu Pathian thu chauh a ni. Ama duh anga a hman turin keini chu kan inpeng ngawt mai ang. Isua Krista duhdan leh a hming ropuina tur atana tih leh miten Isua hriatna avanga chhandamna an neih theihna tura kawng kawh hmuh a ni. Isua hi Pathian a ni tih hriat reng bawk tur. Tu pawh Isua Krista hi chumi aia sawi nep chuan a ti dik lo a ni. Tu hnenah nge i thuruk i hrilh dawn tih chu fimkhur la, fing la, Lalpa hruaina che ngaichang reng rawh. Timothea thawnkhat bunga chang 22, Tuma chungah kut nghat thut suh la. Midangte hrefiah turin an nunin rah a chhuah dan nghak la, Lalpan anmahni laka muanna famkim a pek hun che nghak hram thin rawh. Johana pakhatna bung li chang khat duh tak te u, thlarau na zawng ring suh u, amaherawh chu thlarau te chu Pathian laka mi an ni nge ni lo fiah rawh u. Thuhriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin Setana leh a tirhkoh te chuan bum an tum reng dawn che tih hre reng la thlarau lam thilah an tum leh zual ang. Thlarau indona lut reng reng ten an ngaih pawimawh em em tur thil pariat chauh lo tarlang ila. Pakhatna, i nun pumpuiah Isua'n thuneihna pumhlum a chang tih i pawm thlap tur a ni. Pahnihna, i nunah Kraws chu hnathawk pumhlum turin i inphal tur a ni. Hei hi chu nitin nuna thleng chho zel tur a ni. Doctor AW Tozer-a lehkhabu The Pursuit of God tih hi Kristian tinte chhiar atana tha ngawt mai. A thu thenkhat han la chhuak ila hei hian ka sawi thiam aia feiin i nuna Kraws hnathawh dan a tarlang a ni. Thuthlung thara thil reng reng hian thuthlung hlui hlim thla a tarlang a. Tlan tawh te chuan mi thianghlim te hmun chu lut turin hlauh tur an nei tawh lo va. Pathian chuan a kianga lut a, a bula kan nun pumpui hmang turin min duh zawk a ni. Hei hi chhia leh tha hriatna thiang tak nena kan tawn ngei tur thil a ni. Thurin vawn tur a ni satliah lo va, nitina nuna kan chen tur a ni zawk. Chutiang bawkin Kristianna laimu chu Pathian chenchilhna hi a ni. Kristian thuchah chu amah Pathian ngei chuan a tlansa te chu a awmpuina hre chiang ngei tur atan a nghak tih hi. Tunlai Kristianna erawh chuan nun awmpuina chu a thu chauhin an hria a, a awmpuina hriatna chu ringtu vanneihna a nih an sawi lar thei lo. Ringtute chu Pathian chenchilh hmuna awm kan nih an zirtirna chungin chu a chenchilhna hriatchulna chu an sawi lang si lo. Enge min hliahtu chu ni ta? A chhanna lar tak, kan ngaihsak loh vang tih ngawt hian a sawi kim hauh lo. Thinlung sak chauh aia thuk zawk thil dang a awm enge ni ta ang? Puan zar hlim loh, eng hliah tlat tu, kan lak atanga Pathian hmel khuh tu a la awm a ni. Mahni ngei mai hi Pathian hmel min hmuh tir thei lo tu puan zar lang tlang thei lo chu a ni. Inhrilhhriatna satliah ni lo, thlarau lam dai hriat atang chauva lak bo theih a ni. Phar natna chu kan zing atanga a bo theih nan kan inzirtir a ni thei e, mahse kan fihlimna tur chuan Pathian hnathawhin a tihchhiatna a tul a ni. Keimahni chhungah hian Kraws chuan a tihhlum theihna hna thawk turin kan sawm tur a ni. Keimahni mimal sualna ngei mai chu Kraws-a rorel turin kan phawrh ang a, kan Lal Isua'n Pontia Pilata hma a tuara a tuar chhuak ang khan keini pawh fiahna avanga tawrhna nasa tak pawh kaltlang turin kan inbuatsaih tur a ni. Puanzar khuna pawhthler kan sawi hian a nihna dik tak kan sawi a ni. Hla thu tha tak tak leh thil nuam tak anga a lan theih laina tak takah erawh chuan nawmna pakhat mah a awm lo. Mihringin a tawn hriat danah chuan chu khuna puanzar chu thlarau tisa nunga siam a ni a, hriatna a tel a, kan pumpui khawih chetna bawm a ni. Chumi khawih chu na kan hriatna lai taka khawih hi a ni mai. Puanzar phawhthler chuan min hliam a, min ti na a, thisen min chhuah hial thei a ni. Chuti a nih loh chuan Kraws chu Kraws a ni lovang a, thihna pawh chu thihna a ni tak tak lovang. Thih hi a nuihzathlak ngai lo. Nunna siamna hmanraw pawimawh leh no lai tak hampir thler chu eng dang a ni lo, a na ngawih ngawih a ni ringawt mai. Mahse, chu tak chu Lal Isua chunga Kraws hna thawh dan chu a ni a. Tu chungah pawh a lo zalenna atana Kraws hnathawh dan tur chu chutiang bawk chu a ni. Kan chhung lam nuna siam thatna lam hi ngai pawimawhin khuhna puan zar chu pawh thler beisei ila, Pathianin engkim min tihsak ang. Kan tih tur chu a laka tlawm leh amah rin a ni. Thupa kan sawi anga keimahni nun chu kalsan a, phatsanin khenbeh a chu kan rinchhan zawk ang. Mahse thatchhe taka pawmna leh Pathian hnathawh tak tak chu thliar hrang turin kan fimkhur tur a ni. Hna chu thawh a ni tih kan beisei tlat anga mahni inkhenbehna thurin chhuan lama lungawia chawlh kan tum tur a ni lo. Chu chu Beram leh bawng pathau tha tha that lova zuahtu sawl a tih dan zuina a ni. Hna chu thawh a ni tih a innghah tlat a tul a, tichuan a hlawhtling ang. Kraws chu a bum boh ve thihna thil ni mah se a hlawk bawk si. A tuartu chu a khai kang reng lova, a thawh tur a thawh zawh rual rualin a tuartu chu a thi thin. Chumi zawh chu thawh lehna ropuina leh thil tih theihna a ni a. Hliahtu puanzar chu lak bo a nih tak avanga hlimna chuan a natna chu a hliah ta zawk a. Tichuan Pathian nung awmpuina chu thlarau lam nunah chuan kan chang tih kan lo hre ta tak tak ta a ni. Pathumna, Lalpan a phut ang zel che a nangma nun ngei leh i hmangaihte nun hlan phalna i neih a ngai. I nunphung pumpui hawi danglam vek pawh i inhuam a ngai hial ang. Mathaia bung sawm, chang 37 leh 38, Tu pawh a nu emaw a pa emaw keimah aia hmangaih zawk chu ka mi ni tlak a ni lo. Tu pawh a fanu emaw a fapa emaw keimah aia hmangaih zawk pawh ka mi ni tlak a ni lo. Tu pawh a kraws pua mi zui lo chu ka mi ni tlak a ni lo. Palina, Lalpan i thlarava thu a sawi chu hre thei turin i zir a tul. Lalpan i thlarava a thu sawi lo hriat ka tih awmzia chu ri i tisa benga i lo hriatna ang kha a ni lova, ka sawi tum tak zawk chu Lalpan i thlarau hnenah eng emaw a sawi chu chu rang takin ngaihtuahna angin i rilruah pek chhawn a ni a, chumi lo hriat theih dan chu a ni. Chu chu kan ngaihtuahna vawn fimkhur a tul zia. Lanna kawng khat a ni a, kan rilru leh thinlung min vawn thianghlim sak turin Lalpa ngen a tul zia tilangtu a ni. Johana bung 16 chang 12 atanga 14. In hnenah thu sawi tur tam tak ka la nei cheu va, nimahsela tunah zawng in tlin rih lovang. Nimahsela amah thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang che u. Amahah phuahchawpin thu a sawi dawn si lo, thu a dawn apiang chu a hril zawk ang. Thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang che u. Ani chuan kei mi chawi mawi ang ka ta mi a la anga in hnenah a hriat tir dawn si che u a. Tin Thlarau Thianghlim pawh chuan min hriat tir bawk a, Hebrai bung sawm, chang 15 leh 16. Chung ni hnuah chuan an hnena thu ka thlun tur chu heng hi a ni Lalpan a ti. An thinlungah ka thupek te ka dah ang a, an rilruah te ka ziak bawk ang. Thlarau Thianghlim chuan kan rilruah ngaihtuahna te a dah thin. Chu chu kan hnena thu a sawi dan leh min biak pawh dan pawimawh tak a ni. Setana chuan kan rilruah hian ngaihtuahna a rawn thun ve zawk zawk thei a. Mahse Thlarau Thianghlim chuan eng hi nge Setana atanga lo kal chu ni a, eng hi nge ni lo tih chu i thinlung leh thlarauah a nem nghet dawn a ni tih hriat reng tur a ni. Hetah hian Bible hi kan invenna tur a ni. Lalpa chuan a thu Bible nena inmil lo chu engmah a hrilh ngai lovang che. Setana'n i rilru a hre thei lova, chuvangin ngawi renga tawngtaina in inbiak chuan i tawngtai mekna nena inmil ngaihtuahna kha i rilru a rawn dah thei dawn lo a ni. Hetiang a nih avang hian tawngtai lai leh Pathian nena thlarava inpawlna i neih laiin i rilru ngaihtuahna a vah kual vel mai mai loh nan rilru thunun i zir a ngai reng a ni. Thufingte bungria chang 17, Mi hmangaihtu chu ka hmangaih a, thahnem ngai taka mi zawngtute chuan mi hmu ang. Strong's Exhaustive Concordance Bible-in a sawi dan chuan heta thahnem ngai tih hi tih tak zet, taima tak tihna tluk a ni. Chutiang taka Lalpa nena inkungkaihna chu taima takin i zawng tur a ni. Thlarau Thianghlim chawin a aw hre turin a pui thei che. Chumi chang thei tur chuan chawhngei a, mittui senga i tawngtai i mamawh ang. Lalpa hian thil reng reng hi hmanhmawh takin a ti rum rum ngai lo tih hria la, i tih tak zet zia pawh a fiah duh ngei mai thei a ni. Tawzara ziak kan tarlan tak ang khan, i nuna kraws hnathawh chu thlentir tura Pathian i ngen loh chuan chutiang inkungkaihna thuk tak tak chu i chang thei mai lovang. Tin, a hnena i inpek pumhlum hma chuan a harsa bawk ang. Pathianin i hnenah thu a sawiin Bible nena inmelem tih i en ang a, tin ama aw ngei i hria a ni tih Thlarau Thianghlimin i thinlung a nem ngheh tawh chuan i thu hriatah chuan rinna in i ding nghet tur a ni. Chuti a nih loh chuan Setana'n Lalpa hnen atanga i hre tak tak lova i ngaihtuahna thil mai mai a ni e tia thlemthluk che a tum dawn a ni. Rom bungria chang 16, Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin. Hebrai bung thum chang sarih leh chang riat chu tichuan Thlarau Thianghlim sawi ang bawkin vawiin hian a aw in hriat chuan thlalera thlemna nia an tih vui lai ang khan in thinlung ti khauh suh u. A aw kan hriat chuan Thlarau Thianghlimin kan hnenah thu a sawi a ni. Chuti a nih chuan kan thinlung kan tisak tur a ni lo va, Thlarau Thianghlimin kan hnena a sawi ang zelin rinna leh thuawihna in kan pen chhuak zawk tur a ni. Dan naranin Thlarau Thianghlimin ringtu a thu a sawi ṭan dan chu Lalpa lawm loh zawng thil kawhhmuh a ni duh viau. Mahse, chu thil min kawhhmuh chu ngaihthah a Lalpa duh loh zawng thil tih chhunzawm zel mai duhna thlemna a awm ṭhin. Chutianga i ti lui a nih chuan i thinlung i ti sak tihna a ni a, Lalpa atanga i inbiak pawhna i dawm pawh chu a tawp mai ang. Thlarau Thianghlim chuan i thlarau hnenah i thil hriat chu amah atangin a ni tih a nem nghet thin ang. I thil hriat chu amah a mi a nih lova, timna emaw hreh deuhna eng emaw awm chu hre thei turin i inkau tur a ni. Hma lam pan tura kan nghahhlel lutukna leh eng emaw kan lo tih thuai thuaina hian, Chutianga min dip daltu tlemte awm chu min ngaihthah tir fo thin. Hma dang kan lak hmain dawh thei kan zir a, a nem nghehna nghah kan peih fo a tul hle. Thatho thutna hmanga thil tih chinna hian thlarau indohna chuan hmun a chang lo. Pangana, rilru thunun famkim i zir tur a ni. Hei hi i tih tur harsa ber a ni hial mai thei. Pathian thupek chu a chiang a ni. Korinth hawn hnih bung sawm chang thum atanga chang a. Tisa a awm mai le, tisa indo angin kan indo lo va, keini inral thuamna te chu tisa mi a ni si lo va, kulhpui nghet tak te chhiatna tura Pathian zarah thil ti thei tak a ni zawk. Hnialna te leh thil sang tinreng, Pathian hriatna dal tura sang taka siam te chu chhiatin, ngaihtuahna tinreng Krista thuawihna salah kan hruai a. Rawmbung 12 chang hnih he khawvel dan ang hian awm suh ula, in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u tih kha. Rilru hi indona hmun lian ber a ni a, Setana hian kawng dang zawng aiin kan rilruah hian min bei nasa ber. He indona hi a tawp ngai lo va, a zuai ngai hek lo. He leia kan dam chhung hi chuan a kal zel dawn a ni. I duh emaw, duh lo emaw, i ngaihtuahna kha thatchhe taka vah vel tir mai mai thei i ni tawh lo. Kan rilrua ngaihtuahna tinreng mai hi Krista thuawi a ni em tih uluk taka bih turin Pathian lakah mawh kan phur a ni. Mihring thei a nihna takah chuan thil siam that chhe tak kan lo ni. Pathianin hemi chungchang min pek tirh chuan ti tura min tih zinga thil harsa ber pakhat a ni tih ka hrilh duh che. Damdawi lama kan zirna zo thei turin darkar tam ka zir a ngai a, zirlai leh thil eng emaw ah chuan rilru sawr bing dan ka hria mahse ka ngaihtuahna chu ka la thunun thei lo a nih chu. Mitin hian ngaihtuah nun chhunzawm reng rilru kan nei a, chu chu siam kan nih dan a ni. Chung ngaihtuahna tinrengte chu Isua Krista sala hruai turin mawh kan phur a ni. Doctor-in i taksa a damdawi a thun lut thei ang chiah khan Setana hian i rilruah ngaihtuahna a thun thei tih i hriat a tul. Hei hi Setana leh a ramhuaite chuan i taksa pawn lam atangin an ti thei vek a ni. Hemi ti thei tur hian i kaw chhungah an awm kher a ngai lo. Amaherawh chu i rilru an hre thei lo. I ngaihtuahna te leh i tum te chu Pathian chauhin a hria. Hebrai bungli chang 12 leh 13 te, Jeremia bung 70 chang kua leh chang 10 te lo en la. Tichuan, he khawvela kan Lal Isua mihring anga awm laia a tih ang khan Setana leh ramhuai hote hi ring takin kan hau thin tur a ni. I rilrua Setana'n ngaihtuahna a thun dawn chuan nangma ngaihtuahna pangai reng emaw i tihna turin ka tiin bul a rawn ṭan dawn a ni. Entirna eng emaw sual a ni tih i hriat chian ngei mahse ka ti ngei ngei dawn a ni tih rilru i put tlat ang te kha. I rilrua chutiang ngaihtuahna awm tih i hriat ve leh i tih tur chu a bulpui do let a ni. Ring deuh takin Setana leh ramhuai hote hu Isua Krista hmingin ka do dal a che u, chutiang ngaihtuahna chu ka zawm lovang, kal bo rawh u tiin emaw han sawi la. Tichuan, Bible chang ngaihtuah turin leh a tul phei chuan a ri a sawi loh loh tur pawhin nangmah leh nangmah kha innawr lui ang che. Philippi bungli chang rial a tawp berah chuan unaute u a dik apiang te, a zahawm apiang te, a fel apiang te, a thianghlim apiang te, a duhawm apiang te, a thangmawi apiang te, thatna reng a awm a, fakna reng a awm phawt chuan chung chu ngaihtuah rah u. Kan rilru kan thunun dan tura entirna dang leh chu hei hi a ni. Rom lehkha thawna kan hmuh angin kan rilru hi kan zirtir tharin kan tuai thar fo tur a ni. Rawmbung 12 chang hnih he khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriat fiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Hei hian hun a duhin chhelna a tul a, thawhrim a ngai hle. Kolosa bung thum chang 12. Chutichuan, Pathian mithlan mi thianghlim leh duh tak te angin lainatna thinlung te, ngilneihna te, inngaihtlawmna te, Thuhnuai rawlhna te, dawhtheihna te chuan inthuam rawh u. Lainatna te, ngilneihna te a inthuam dan tur chu engtin nge ni ang tiin i suang tuah ngai em? Kei pawhin vawi tam tak ka ngaihtuah tawh thin, a tawpah Lalpan a chhanna min pe ta. Kan rilru hi kan lo sawi chawi hmasa ang a tichuan miten min hliam hmun a lo awm palh hlauh chuan kan rilru so phut ang khan kan ti let nghal ngawt lovang. Pathian ngilneihna anga chhan let kan thlang zawk anga sual chu thatna-in kan chhang let zawk dawn a ni. Chinese Kristian ziak tular tak Watchman Nee chuan rilrua indona chungchang chu heti hian a sawi a, A thuziakte Chinese atanga lehlin a nih thin avangin a thu hi a ulh deuh mai thei. Bible in a sawi dan chuan mihring rilru hi thil danglam ang reng tak, Setana leh a ṭhuihhruaiten thutak leh ringtu dodala ṭan an lakna indona hmun a ni. Hetiang hian sawifiah dawn ta ila, mihring duhthlanna leh thlarau hi kulh ang a ni a. Setana leh a pawlten hneha luah an chak ngawih ngawih a ni. Chu kulh la tura indona thlemna hmun chu mihring rilru hi a ni. Paula sawi dan hi en ta ila, tisa a awm mai la, tisa indo angin kan indo lo va, keini inralthuamna te chu tisa mi a ni si lo va, kulhpui nghet tak te chhiatna tura Pathian zarah thil ti thei tak a ni zawk. Hnialna te leh thil sang tinreng Pathian hriatna dal tura sang taka siam te chu chhiatin, ngaihtuahna tinreng Krista thuawina salah kan hruai a. A tir berin indona min hrilh a, khawiah nge indona a awm tih min hrilh leh a tawpah chuan indona in a tum a sawi leh a ni. He inbeihna hi nasa takin mihring rilruah a thleng a ni. Apostle hian mihringin a chhutna atanga inhnialna lo awm te chu hmelma kulh angah a chan a, hmelma chuan rilru chu thunun tlat angin a han mitthla bawk a. Chu chu indona hmanga hneh chhuh a tul ta a ni. He kulhah hian helna rilru te chu kharkhip a nih thu leh Krista thuawina bawia hruai a tul thuin a hmawr a bawk a. Heng zawng zawng hian mihring rilru chu thlarau sual ho leh Pathian inkala an indona hmun a ni tih a tarlang a ni. Setana'n mihring rilru Nghet taka a thuhnuaite rilru chu tihkhavin an awm a, thinurna fate angin taksa leh rilru duhzawng an zawm ta a. Tichuan, tisa duhzawng chu Pathian dona a nih avangin mihring rilru chu ensan leh hmelma ang a lo ni ta a ni. Korinth thawhnih bung thum chang 14 te, Rom bung riat chang sarih leh Efesi bung hnih chang thum leh Kolosa bung khat chang 21 te lo en la. Heng Bible changte atang hian thim thuneihna leh mihring rilru inkungkaih dan te, Setana'n a do hneh awl dan te a lang a. Mihring tumruhna ah te, phurna ah leh taksa ah te chuan hmun an chan hmasak phawt loh chuan sual thil tih theihna te khan engmah tih theih an nei lo. Chutih laiin mihringin A sawm vang emaw, sualin a thlem thluk zawk vang emaw pawh ni hmasa hauh lovin mihring rilruah chuan hna an thawk thei reng lawi si a, rilru chu an ta sa reng ni mai awmin a lang tlat a ni. Tirhkovin mihring rilru leh sual kulhpui a khaikhin hian Setana leh a thlarau sual chuan mihring rilru nen inkungkaihna thuk tak nei diam tawh niin a sawi a, engtin emaw an ral ven insangah hmangin a mitangte khung nan an hmang niin a ngaih theih. Mihring rilru kaltlangin an thuneihna an pho lang a, an salte rilru hmangin midangah ngaihtuahna hlauhawm an pe chhawng a, chu chuan Pathian laka hel turin midangte chu a hmin thin a ni. Khawvela thiamna chi hrang hrang philosophy te, ethics te, research te leh science kan tih te hi eng ang chiahin nge thimtil tih theihna hian a pawla a thunun tih hi hriat theih a ni lo. Thil chiang tak erawh chu Pathian hriatna kalh zawnga chapona leh inhnialna reng reng te hi hmelma pa kulhpui a ni tih hi a ni. Chutiang taka mihring rilru leh sual thuneihna inhnim hnai ta mai chu a mak viau em? Mihringin sual a khawih hmasak ber pawh kha a chhia leh a tha hriatna duh vang a ni lawm ni? Chu chuan mihring rilru chu Setana nen an inkungkaih tih a ti chiang hle a ni. Pathian thu ngun taka kan bih a mi thianghlimte thil tawn kan en chuan Mihring leh Setana thlemna hi entir nan lo hmang ta ila, mihring a hip nana thlemna a hman reng reng hi an rilruah a dah phawt thin. Mihring phalna nei turin Setana hian tisa thil a hmang thin tih chu a dik a, mahse a hmanraw tinrengah hian thlemna eng emaw leh ngaihtuahna hruai thei eng emaw a dah tel thin a ni. Thlemna zawng zawng hi ngaihtuahna anga rawn inlan leh pek an ni thin. Simna tih awmze bulpui pawh hi thil dang ni lovin rilru thlak thleng a ni. Mahse, simna kawng zawh chung pawhin mihring rilru chu Setana khawihna atanga chhanchhuah famkim diak a ni chuang lo. Tun hmain sual chuan rilru lamah hna a thawk thin angin, tun hnuah pawh a la thawk a, Krista lama takna leh thianghlimna ata chu eng emaw tiin in rilru a ti del thin ang thovin ringtute rilru pawh a bum dawn a ni tih a hre chiang khawp mai. Rilru hi an hna puitlinna tura hmun awlsam ber a ni tlat a. Evi thinlung chu a sual lo na chungin Setana pek ngaihtuahna chu a lo dawng tho mai. Tichuan, bumin a awm a, a chhia leh chhe hriatna sanin hmelma thangah a awk ta a ni. Ringtu chu thinlung dik tak leh ngil a neih avanga a chapo loh nan a fimkhur tur a ni. A rilrua thlarau sual hnar dan a zir loh chuan thlem reng a nihnaah buma awmin a duhthlanna sang ber a hlauh mai dawn a ni. Kan thil tih chauh ni lo, kan ngaihtuahna pawhin a chawimawi theihna turin Pathian chuan kan ngaihtuahna nun hi a siam tir a, duhthusam a nih lai ang khan din thar leh a duh em em a ni. Pathian fa ni si, rilru lam ngaipawimawh tawk lo avanga chhang zuih tlat te, tihmawh leh luhlul ta te leh peng bo ta hial hi engzat teh meuh awm ang maw? Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni. Lalpa mite chuan nun puitling tak nei turin an rilru siam thar a ngai tih an hre tur a ni a. Tichuan, Pathian ringtuin a rilru a thunun zo ta lo a ni tih a inhriat apiangin a thununtu chu sual a ni tih a hre nghal tur a ni. Pathian tum danah chuan mihring chu amah inthunun tur a ni. A pianphung duhawmna kengkawh turin mihringin thu a nei a, a rilru kalphung pawh a thuneihna hnuaiah a dah tur a ni. Kristian chu heti hian amah leh amah inbih chiang fo vang a, Heng hi ka ngaihtuahna a ni em? Ngaihtuahtu chu ka nih si loh chuan thlarau sual mihring rilru thawk thei a ni ngei ang tiin ngaihtuah tum lo chunga ngaihtuahna a lo luh tlat si chuan chu ngaihtuahna chu amah atanga chhuak ni lovin thlarau sual atanga chhuak zawk a ni tih ringtu chuan a hre tur a ni. The Spiritual Man Volume Three by Watchman Nee. Entirna tlem azawng han siam ila. A, Ringtu piangthar rilrua ngaihtuahna hi kil thum atangin a rawn kal a, amah mimal atang te, Thlarau Thianghlim atang te leh Setana emaw a tirhkoh te atangin a ni. Thusawi tura kan kalna hmun tin deuh thawhah hian min sawiseltu leh Setana chungchang sawi lo tura min hrilhtu kan tawng deuh ziah a, a hming kan ti ropui mai mai tih leh chhuan lang dam tang tak an hmang thin. Chu chu enge a chhan kan tih chuan ngaithlatute zingah khan ramhuai bia emaw Setana lam chang an awm ve ziah thin a ni. Khawi laiah emaw khan a lo thu a, dawi hlai eng emaw hmangin ramhuai a ko va, ngaithlatute hnenah a tir a, ramhuai chuan mite rilruah chuan heng mite hian Setana chungchang an sawi tur a ni lo asin, Setana chungchang an sawi chuan Setana an chawi mawi mai a ni zawk tih ngaihtuahna an thun lut ta a, chung mite chuan chu ngaihtuahna chu anmahni rilrua mi reng emaw tiin dik turah an ngai ta thin a ni. B. Elaine hi ka hmelhriat tirh laia ka chenpui chu Kristian a ni lova, dik taka sawi chuan ka ngaina hlawl lo a ni ber. Pindan khata awm dun ka rem tih hram na chhan pawh Lalpa hnena ka hruai thlen theih tak hlavin ka ti a nia mahse chung mi kum chu ka tana kum harsa ber a ni. Kan mi zai nang lo em em a, min ti thinrim deuh reng mai a ni. Hetih lai hunah hian Lalpa chuan ka rilru thunun dan min zirtir reng a lo ni. Thlarau Thianghlim min hriattir hmasak ber chu hei hi a ni. Zing tin mai hian sui ka hmuh hma hauh atangin ka rilruin ka ngaihtuah kual vak vak a, rilru lamah nasa takin ka bei a, ka dova ka hna a kal tura ka chhuah dawn meuh chuan han inhmu mai ila, i tha em? Emaw? A nih leh aw, han tih satliah mai pawh ka thei tawh lo thin a ni. Chutiang ngaihtuahna te chu khawi atanga lo kal nge ni ta ang? Keimah atang lo inṭan a ni lo tlat. Nasa takin inthunun ka tum thin a chang chuan Rebecca, ngawi hmak rawh te ka inti a, mahse a sawt lo. Rilru thinrimna chu a reh thei tlat lo a nia. Engvang nge ni ta? Keimah leh keimah ngawi tura ka inhrilh khan keima chakna in Setana ka do a lo ni a. Kan chakna hmanga Setana do kan tum a nih chuan kan do ṭan hma hovin kan hneh lo sa a ni. Mahse chung ngaihtuahna ṭha lo te chu keimah aṭang ni lovin Setana aṭang lo kal a ni tih Thlarau Thianghlimin min zirtir a. Min hriatthiam tir aṭang chuan Isua Krista hmingin a ri ngei Setana chu ka han hau ta a, hnehna ka chang ṭan ta. Ka rilruah sui chungchanga ngaihtuahna ṭha lo leh thinrimna a lo kal ve leh ring deuh takin Setana leh ramhuaite u Isua Krista hmingin ka do dal cheu a, sui chungchang ngaihtuahna tha lo te hi ka pawm dawn lo ka han ti a, ka rilru pawh Bible chang eng emaw ngaihtuah turin ka thunun vat a, a riin ka sawi lauh lauh bawk thin. Chuta Isua thil tih theihna hmanga Setana ka han do chuan hnehna ka chang chho ta a, ka thianui sui nena kan inkar pawh a tha chak ta khawp mai. Hetianga Setana hmalakna ho ang reng tak avang hian nupa, chhungkua, kohhran leh thenawm khawveng engzat tak kehchhia ang i maw? Milem pakhatna, pahnihna leh pathumna hi uluk deuhin i lo en dawn nia. Parukna, Bible chang vawn hi thil pawimawh tak chu a ni leh a. Psalm number 119 chang kua leh chang sawm, Tleirawlin engtin nge awm dan a tih thianghlim ang? I thu ang zela a awm dan veng thain, i chunga thil ka tihsual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a. I thinlunga Pathian thu khawlkhawm dan tha ber chu Bible chang vawn a ni. A pawimawh zia hi sawi uar lutuk a awm thei lo. Ramhuai nena in inbeih tak tak hunah chuan i Bible i keu chawp hman lovang. A chang chuan Bible i keu chawp chuk chuk avangin nangmah emaw i chhan chhuah tur nunna in emaw a tawrh phah hial dawn a ni. Bible chang vawn dan awlsam deuh mai a awm a, i Bible chang vawn tur chu lehkha them hlai deuhah a bung leh chang nen ziak chhuak la. A tha berah chuan tum khatah chang hnih chang thum aia tam lo ni se, tichuan ring deuh takin chhiar lauh lauh la, en lovin i sawi theih thlengin i chhiar dawn nia. A hun ruat thuah chuan i remchan dan milin ni mai se, kei chu ka sam ka chhem ro nan zing tin minute 20 vel ka hmang ziah thin a, tichuan ka Bible chang ziah chhuah chu darthlalangah ka bel a, sam chhem ro pahin ka vawng mai thin. Johana bungthum chang 16 hi entir nan lo pe ila, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih zawk nan. He Bible chang hi nitin i hun ruatah khan han sawi ta la, kar tin Bible chang thar tih belh zel la, Rinawm taka nitin thla thum chung i vawn ngat chuan kumkhuain i rilruah a bet tawh ang. Nitinin Thlarau Thianghlim chuan chung Bible chang i vawn te chu a rawn hriat chhuah tir fo bawk dawn che a ni. Chutianga tih chu a rang a, a awlsam a, senso a tlem bawk sia thil tha tak a ni. Pasarihna, Thuneihna, Pathian hian a mite chu thuneitu thuhnuaiah a dah fo thin. Chu chu Thlarau indona dingchang tur chuan kan zir vat a tul a ni. Pathian ruat thuneitute thuawih Kan zir theih loh chuan Pathianin kan chunga a thuneihna hnuaiah pawh kan intulut tak tak thei lovang. Chuti a nih chuan kan Captain Isua Krista thupek kan hre fuh thei lovang a, a thu kan zawm theih loh avangin indona kan chak lo fo dawn a ni. Watchman nia lehkhabu Spiritual Authority, Christian Fellowship Publisher in 1972, phek 190 na a thu thenkhat hi han tarlang leh ta ila. Pathian fate chuan an chunga thuneitu an hriat mai hi a tawk lo va, tu lakah nge thu awia an intuk luh tur tih pawh an ngaihven tur a ni. Sipai zahotu khan Lal Isua hnenah, Kei pawh mi thu a awm ka ni a, ka hnuaiah sipai te an awm a tiin a sawi a, thuneihna awmzia a hre chiang hle. Vawiinah hian Pathian chuan a thuneihna hmangin khawvel leh van te hi a tung ding a, chutiang bawkin a fate pawh thuneitu a nihna in a phuar khawm a ni. Pathian fa tu pawh Pathian ruat thuneitu hnuaia intu lut lova amah a tla hranga tal chhuak a nih chuan chu mi chuan he leia Pathian hna chu a hlen chhuak thei ngai lovang. Midangte nena thawhhona tha tak nei turin Pathian fa tu pawhin a thuawihna tur leh a intuk luhna tur thuneitu a zawng ngei tur a ni. Hetah hian ringtu tam tak an lo hlawhchham tawh a, a pawi hle. I hnathawhna i hotu thu pawh i awih thei lo a nih chuan engtin nge Pathian thuneihna hnuaiah i kun theih tak ang le? Chu bakah tu thuneihna hnuaiah nge i kun tih ngaihtuah ngun fo vang che? Lalpan awm tura a tihna hmun che a ni tih i rinhneh hma chuan eng kohhran bik emaw a member nih kha hmanhmawh suh. Chutianga thuneitu hnuaia intuk luh tawh rau rau chuan thuneitute thu i awih si lohnaah khan Pathian thik thu a che thei viau a nia. Thu i awih loh khan Setanan i nunna hmun a chan theihna tur i hawn sak tihna a ni. Hei hi hmeichhe tan pawh a dik tho mai. Hmeichhe tam tak chu pasal an neih loh chuan dik thei ngangin an hre lo tichuan anmahni beiseitu chu tu pawh ni se an nei thei mai fo. Nu tam tak phurrit ka hmuh chu Pathian rawngbâwl an châk ngawih ngawih a mahse an pasal ten chutiang rilru an pu ve si lo. Inneihna inphuar belh bawm an ni bawk si chu a ni. Engpawh ni se inneihnaah chuan an intuk luh tawh avangin pasalte laka hel chu Pathianin a duh lo tawp a ni. Pasal lova zalen taka Lalpa rawng an bawl theih tur ang khan englai mahin an zalen ngai lovang. Nangmah ruaitu, sawrkar thu aia Pathian thu i awih zawk tul hun a lo thlen chuan Pathian duh ang chu i zawm mai tur a ni. Mahse a langin hremna lo awm mai thei pawh huamin i ti tur a ni. Entirna, Daniela chuan Lal Daria thupek, Ni 30 chhung Lal Daria hnenah chauh lo chuan Pathian dang hnenah tumah tawngtai lo tur tih chu a zawm lo va, mahse a ruka zawm lo a ni lo. Daniela bung ruk chang sawm. Tin, Daniela chuan thuziak chu hming ziak hnan a ni tih a hriat ve leh inah a lut a, a pindana a tukverh te chu Jerusalem lam hawi a hawn a ni a, a hma a tih dan ang bawkin ni khatah vawi thum a chingchi a, a tawngtai a, a Pathian hnenah lawm thu a hrilh a. Daniela chuan sawrkar thu aiin Pathian thu a awi a, mahse a langin hrem huamin a ti a ni. Chu chu Lalpan a lawm a, sakei bak nei puka an paihna atangin Daniela chu a chhan chhuak ta a ni. Martar tam tak te pawhin sawrkar aia Pathian thu an awi zawk avangin an nunna an chan a ni. He lehkhabu ngaithlatu zinga engzat chiah hian nge tawngtai vang emaw chanchin tha hrilh vang emaw a mahni hna hlauh ngam ang ile? Mi tu pawh eng kawng emaw tala thlarau indona tel te chu Watchman nia lehkhabu Spiritual Authority chhiar ngei turin ka duhsak hle che u ni. Pariatna, Setana thil tih theihna hi ngaihniam lutuk reng reng suh la. Tawngpawng basa ngam lo bawk la i nunah thil a ti thei lo emaw ti hek suh ang che. Juda changriat leh changkua, nimahsela chu mite pawh chuan chutiang bawkin an mumang avangin an tisa chu an ti bawlhhlawh a, Lalpa thuneihna chu an pawisa lo va, ropuina te an sawi chhia a, nimahsela Mikaela vantirhkoh chungnung ber mah khan Diabola nen an inbei a, Mosia ruang thu an inhnial laiin Diabola chung thu rel sakin a sawi chhe ngam lo va, Lalpan hau zawk che rawh se a ti ta zawk a. Petera thawnkhat bunga changriat. Ngaihven ula fimkhur rawh u, inkhingpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. Indona chu a tak tak a nih theihnghilh hauh suh, a hma tawngah i chang a nih phei chuan kah fuh i awl viau ang le. Lalpa tana ral dotute zinga Setanan a buma chau tak a hmuh tam tak ten an tihsual hmasak ber ni fo chu an hmelma nihna dik tak an hriat loh chu a ni. Setana kan chawisanga ropuina kan hlan a ni lova. Mahse, hmelma huphurh awm tak a ni asin, keini aiin a fing daih zawk a ni. Setana a siam lai Pathian tawngkam hi theihnghilh suh. Ezekiela bung 28 chang 12, Heti hian Lalpa Pathianin a ti, Tha famkim tak finna khat mawina tinreng. Setana chu Pathian thil siam zinga mawi ber leh fing ber a ni. Kan mihring finna beitham tak hmanga Setana bumna chhui chhuah leh amah hneh chu beisei rual a ni lo. Setana bumna kan hnena puang turin Lalpa a kan innghah pumhlum reng a tul zawk a ni. Isua Krista thil tih theihna chauh hmangin Setana kan hmachhawn thei a, kan hneh thei a ni. Miin Setana nihna dik tak a ngaihthah chuan a fimkhurna a hlauh a, chu chuan chapona leh Setana bumna dang Tam tak tan kawng a hawng ta thin a ni. Indona huang hrang hrang panga lo tarlang ila, heng kan tarlan tur te hian a fun kim vek kan ti hauh lova mahse, kan zir chin ang ang te inhnena sawi tura Lalpan min tih avangin kan sawi mai dawn chauh a ni. Amah Lalpa ngei chuan thlarau lam hriatthiamna tinrenga a hruai luh nan cheu kan tawngtai mawlh mawlh a ni. Indona huang te chu ramhuai te, Setana betu mihring te thlarau thil siam thenkhat, Ramsa mihringte entir nan chinghne mihringte, keimi ang te, mihringte leh i thlarau khawvela indona chu a ni. Thlarau indona hmuna beih dan tur kan zir theihna tha bik Bible bu hnih te chu Psalm leh Joshua lehkhabu te hi a ni. Bible in ralthuam a sawi zawng zawng te thlarau khawvela hman turin kan tan a awm vek a, Pathian thu zir chiang la Pathianin i hnena a rawn puan chhuah apiang chu i lehkhabu ah chhinchhiah rawh chutianga i tih chuan Nakin huna bih nawn leh fo atana tha em em a ni. A nih loh chuan i thil lo hriat tawh. Mahse i theihnghilh leh tawh si te zir leh nan hun tam tak i khawh ral a ngai dawn a ni. Ramhuai te, Ramhuai te hi thil siam fing tak an ni. Thlarau an ni a, tisa taksa puiin an awm meuh lo. Mahse, kan hmuh a kan hriat theih turin a chang chuan taksa pangngai ang puiin an inlan ve thin. A tirah chuan Pathian rawngbawltu vantirhkoh te an ni. Setana an hotu pa ber phei chu angel chungnung ber leh fing ber zinga mi a ni. Mihring finna chu Setana finna nena khaikhin chuan engmah a ni lo. Kum tam tak liam ta khan Setana chuan Pathian lakah hel a lo thlang a, Pathian chunga inchawisan a tum ta a. Angel tam tak pawhin Pathian rawngbâwl aiin Setana zui an thlang ta a. Chung angel hote chu angel paihthlak an ti thin a, ramhuai chi hrang hrang an ni. An vaiin dawt hmang leh sual an ni vek. Khawvel hmun hrang hrangah hming hrang hrang an pu a, an chakna leh theihna pawh nasa takin a inang lo hlawm a. Isua Krista thil tih theihna chauva hneh theih an ni. Isuaah chuan ramhuaite chunga thuneihna dinhmun luahtute kan ni a, chu kan thuneihna chu kan hmang tangkai tur a ni. Mahse dik leh zahawm takin. Ramhuai ho chu chi hrang hrang an tam em avangin hriat vek chi rual a ni lo. A awmna ram leh hmun a zirin ramhuai thuhmun reng pawh kha hming hran daih a pu fo thin. Setana Lalram chu felfai taka inrelbawl leh tlin taka thawk vek an ni a. Ramhuai chungnung leh zual ho Bible-in Lalfapa te a tih hote chuan khawvel hmun hrang hrang an awp hlawm a ni. Ramhuai ho chuan Bible hi an hre bel em em mai a, chuvangin keini pawhin kan hriat chian hle a tul. Pathian thuin a sawi tum tak kuai hera a ni lo zawnga Bible thu hman an thiam em em mai lehnghal a, Pathian thu kan chian viau loh chuan an tan bum kan nuam hle dawn tihna a ni mai. Ramhuai ho hming han tarlan duah mai chu thil theih loh a nih bakah thil tul lovah kan ngai a chhan chu chung ho nena kan inhmachhawn dawn tak takah chuan Thlarau Thianghlimin kan mamawh tur chin min hriattir mai thin vang a ni. Tun tumah hi chuan i leini chungchang leh a dang tlem azawng kan tarlan bak hi chu ramhuai hnawhchhuah lampang sawi nan hun leh hmun a awm lovah a ngai ang. Ramhuai hnawhchhuah dawn chuan kha ramhuai man mihringte nun kha kan chhui kual pui a, an nuna sual luh theihna remchang kawng inhawng zawng zawng te kan dap kual thin. Helam hi chu lehkhabu dangah chiang zawka tarlan kan tum dawn nia. Setana betu mihringte thlarau. Setana betu mihring thlarau te nena inbeihna hi ramhuai hmachhawn nena inang viau. A danglamna erawh chu mihring tak tak nunna leh an thlarau hmachhawn kan nih avangin kan tum bulpui ber chu chhandamna a ni. Ramhuaiin min sawisak ai mihring thlarau ngei min sawichak chu nasa takin kan dawh nasa zawk a, a chhan ber chu anmahni tihnat kan duh lova chanchin tha kan hrilh reng zawk thin. I leini kan chhan chhuah famkim hma lawk tlai khat kha ka la hre reng thin. Zan riah ei khamin choka ah thleng ka sil mek a, keimah chauhin ka awm a, pa hnena tawngtai chungin ka tap pah bawk a. Vawiin kha ka tan ni hau tak tak a ni. Kei leh i leini chu Setana betu mihring thlarau te chuan nasa takin min sawi sai engmah in a dang zo lo a ni ber mai. Hmuh theih loh thahrui chak tak tak chuan nileng maiin min nghaisa a. A chang chuan min han chawi kang lawp a chhuatah min paih thlawrh a, bangah te min deng leh dawt dawt thin. A chang chuan thil chi hrang hrangin min vawm thuai thuai bawk a, min sawp chau tak zet a, thahrui reng kan nei tawh lo. Ramhuai te chu Isua Krista hminga hauin awlsam takin kan khap bet thei mai a, mahse heng mihring thlarau te chu chutiang tih ve theih an ni lo. Beidawng takin Lalpa hnenah ka au chhuak a. Ka pa, min khawngaih rawh, engtin nge kan tih dawn? Ka in hi thlarau sual ten an duh duih a, an pal tlang a, an chet theihna a ni ta mai em ni? Heng thlarau ten min nghaichak dan hi i hre vek si a, Lalpa, ka tuar zo thlawt lo a ni, tiin. Chutah chiah chuan Thlarau Thianghlimin Exodus pung 12 a kal hlen kut Beramno chanchin kha min rawn hriattir ta. Heti hian a rawn sawi bawk a, Isua thih hnu atang khan thisena inthawina a awm leh tawh ngai lo. Chuti a nih chuan, Vawiin atan thisen aiah eng nge hman tur ni ta a i hriat? Kei chuan, Hriak em ni? ka ti a, min chhanna chu aw ni e tih a ni. Tichuan, Lalpan Exodus bung 40 a Mosia hnena hriak thih chungchang a sawi kha min hriat chhuah tir leh a. Exodus bung 40 chang kua, Tin hriak thih mi laiin biakbuk leh a chhunga awm zawng zawng te chu hnawhin i ti thianghlim tur a ni. A bungbel zawng zawng te nen tichuan a lo thianghlim ang. He Bible chang ka han chhiar chuan Lalpan hriak la ai ka inhnawih tur leh ama min hmuh a thianghlim atana inbuatsaih turin min ti a ni. Tichuan ka hriak neih sa chawhmeh siamna chi chu ka la a, kawngka biang leh kawngka lu chungah te, kawngkhar leh tukverh zawng zawngah te chuan ka hnawih a. Chutia ka hnawih pah chuan atana thianghlim tura ka in min buatsaih sak turin Lalpa chu ka ngen bawk a, a thisen thianghlima min hliah khuhna nen. Chutia hriak ka hnawih zawh hnu chuan kawngkhar te chu ka hawng a, chhuat laiah ka han ding a, ka in chu min then thianghlim sak turin leh thlarau sual awm mek te chu min hnawh chhuah sak turin Lalpa chu ka ngen ta a. Chawp leh chilin mak tak maiin danglamna a lo thleng nghal a, chuta tang chuan thlarau sual te leh ramhuai te chu ka inah chuan an rawn lut thei ta lova, Krista thisena ven tlat a nih avangin. Thlarau indona hau tak bik kan hmachhawn tum leh mi chi hrang hrang lut chhuak an tam zual chang te hian ka in chu hriak hnawih thar leh a, then thianghlim nawn leh a ngai fo thin. Hei thlarau indona hmachhawn tak tak dawn chuan tih ngei ngei tur a ni, a sawt bik em em thin. Chhungkaw hrang hranga kan kalna ah te hian an bungraw kianga kal kualin ama tana thianghlim ni tura then thianghlim atan Lalpa hnenah kan hlan a, a ropui nana kan hauh bakah a venhim a, a vawn tlat turin kan hlan bawk thin. Chu chu Lalpan min zirtir dan a ni tlat. Lalpan nangmah ngei kha mihring thlaravin Setana betu chauh ni lovin i rawngbawlpui a thinlunga nangmah huatna nei pawh a ni thei tho. A hliam che tih a hriattir che chuan tih dan tha ber pakhat chu ringtu unau tha tak tu emaw kha sawm la, hriak thih sela ramhuai thil tih theihna leh mihring thlarau lakah pawh Lalpa hliahkhawhna leh phenna dilin tawngtai sak bawk che rawh se. Piang thar lo leh ringtu ni lo hmang khan mihring thlarau te khan thil an sawi thei a, hna an thawk thei tih hriat reng tur. Heng bakah hian i dinhmun leh thil awmdana zirin Thlarau Thianghlimin tul dang chu a hriattir zel ang che, kawng a kawhhmuh zel ang che. Ramsa, mihring leh tisa taksa pua ramhuai inlarna, thisen dawt hmang vampires leh chinghne mihring werewolves te chu hmasang thawnthu a ni a, chutiang chanchin ziak chu tam tak a awm. Thawnthu leh ennawmah pawh chutiang lam hawi chu a tam mai. Vanduai thlak takin mi zawng zawngin phuahchawp thil suangtuahna ramsa ang lekah kan ngai a, chutiang chanchin an sawi te chu ni theiin kan ring tak tak lo. Mahse heng thil nung ho hi an awm tak tak asin. Mihring ramsa chang thei war beast leh thisen dawt hmang awmzia leh Bible chang pawimawh te han en ila. Psalm number 51 changa ngai teh khawlohna dinin ka awm a ka nun sualin mi pai a. Adama bawhchhiatna atang khan mihring chu sual apiang kan ni a, an tisa taksa chu khawlohna a din leh tha lo taka hliam a ni, chu chu sualna tihna a ni. Hemi avang hian kan tisa taksa chungah hian ramhuaiin thuneihna nasa tak a nei a, mi thenkhat Setana hnena a pumhluma inpete chuan anmahnia cheng turin ramhuai an sawm thei a, an sawm bawk thin. Chung ramhuaite chuan mihring taksa chu nasa takin an tidanglam thei a, chakna hleihluak tak an pe thei bawk. Luka Bungriata Gerasin ramhuai zawl chanchinah khan a chiang hle. Heng ramhuaite ramsa mihring rapthlak danglam tak war beast siamtute chu an ni. Ramhuai hian mihring taksa chu tidanglamin ramsa pian hmang ang a put tir a, chak chungchuang lutuk leh zemak rapthlak tak a neih tir bawk thin a ni. Hemi chungchangah hian Bible chang pawimawh tak a awm. Ramsa mihring tih tak hi chu tunlai tawngkam a nih avangin. A hmang ve lo va, heti hian kan hmu. Leviticus bung 26 chang ruk, He ram hi ral muang takin ka awm tir ang a, ram sasualna chu he rama tah hi ka hnawt ṭiau ang. Leviticus bung 26 chang 22 tin in zingah ramsa te ka rawn kal tir ang a. Heng Bible chang pahnih te hian ramsa sual, evil beast, leh ramsa, wild beast, danglamna chiang takin a sawi lang. Hetah hian Pathian chuan Israel-te hnenah a thupek an zawm chuang Kanaan mite ram atanga ramsa sual a hnawh boh tur thu leh a thupekte anga an nun loh erawh chuan anmahni tihlum turin ramsate a tirh tur thu a hrilh a ni. Bung hmasa lama Pathianin Mosia hnena dan a pekah khan ramsa leh ranvulh zinga sa thianghlim leh thianghlim lo a hrilh thlap a, heta ramsa sual erawh hi chu sa thianghlim lo nen hian a hrang daih a ni. Psalm number 50 chang 11 ah ramsa te pawh hi ka ta a ni. Bible bung hrang hrangah pawh ramsa te chu Lalpa ta an nih thu a lan laiin ramsa sual te erawh chu a ta a nih a lang ve hauh lo. Ezekiel-ah khan chang pawimawh tak mai kan hmu leh chutah chuan Lalpan Ezekiel-a chu Jerusalem biakina va kal a, thil sual an tih thin ve en turin a tir a. Hetih hun lai hian Israel mite khan Setana leh ramhuai baiin Chumi ina a ken tel hurna lamah pawh an inhnamhnawih thuk hle a ni. Ezekiel-a bungria changkua leh changsawm tin a ni chuan ka hnenah lut la, heta sual tenawm tak an tih hi en teh a ti a, tichuan ka lut a ka hmu a ngai rawh. Thil nung chi tinreng lem te, ramsa tenawm lem te, Israel chhungte milim zawng zawng te chu bangah chuan a velin a lo chuang a. A hma lama Korin thawn khat bung sawm chang sawm pakua leh sawmhnih kan tarlan tawhah khan heng milim te hi an biak thin ramhuai ho lim a ni tih chiang takin a tarlang a. Ezekiel-a thil hmuh zingah hian ramhuai ho chauh ni lovin ramsa mihring pawh a tel ngeiin ka ring. Hetih lai hun hma hian kum zali vel zet chu Israel hote hi Aigupta ah an awm a. Aigupta rama thil hlui zingah chuan lemziak che khat thil nung ni si Mihring leh ramsa inzawm, a tak mihring a lu ching hniah a awm a ni. Bible chang tam takah hian Israel fate Naigupta tih dan leh nunphung te an puthiam biak dan thlengah an chhawm zia kan hmu. Thuthlung thar pawhin ramsa sualte chungchang hi a tarlang ve bawk a, a hnuaia Bible chang pawh hi tunlai ramsa mihring a sawina hi ni ngeiin ka ngai. Tita bung kha chang 12 leh 13. Anmahni zinga mi, anmahni zawlnei pakhat ngeiin Kret thliar kara mite chu dawthei te, sakawlh sual te, evil beast, thatche chawheh te an ni fo mai tiin a sawi kha. Chu thu hriattir chu a dik a ni. Juda chang sarih changa 11, Sodom leh Gomorrah an kiang vela khuate nen chutiang bawkin inngaihna inpumpekin awm loh loha an awm avangin chatuana meia hremna tuarin hriattir nana tar chhuahin an awm ang khan. Nimahsela chung mite pawh chuan chutiang bawkin an mumang avangin an tisa chu an ti bawlhhlawh a. Lalpa thuneihna chu an pawisa lova, ropuina te an sawi chhia a. Chung mite erawh chuan thil an hriat apiang an sawi che thin a. Tin, ngaihtuahna nei lo ramsa te neih ang pianpui hriatna an neih an zawm thin te chuan anmahni an intichhe thin. An chung a pik e, kaina kawng chu an zawh a, hlawh hmu turin Balaama sual kawngah chuan an tlan vak vak a. Balaama tihsual chu ramhuai biak a bikin Baal biak a ni. Helai thu ang deuh hi Petera thawn hnih bung hnih chang sawm atanga sawm pahnih ah khan kan hmu bawk a. Helai thu hian mihringte chu ramhuai biak avang te, zawl avang te, ngaihthah avanga tihchhiat an nih zia leh ramsa hlauhawma an chan theih dan te a sawi a ni. Tin, tisa taksa tih bawlhhlawh chungchang leh Tisa mak danglam thu sawina te pawh a awm bawk. Pathian thuah hian thil inthup tam tak a awm a, hrethiam turin Pathian hnena ta finna kan zawng thin tur a ni. Eng pawh ni se, ramhuai hian mihringte rei vak lo chhung kan taksa pian phung min tih danglam sakin ram sakawlh sualah a chan theih a ni tih hi Bible hian a thlawp hle in a lang. Mi tam zawk chuan chinghne mihring te, keimi te, thisen dawt hmang vampires te, zombies te chu phuahchawp suangtuahna kan ngai mai a. Ringtute tan chuan hetiang thil siam chungchang hi Setana leh a pawlte chuan an la thutak em em a ni tih leh awm pawh an awm ngei a ni tih hriat a tul. Hun thim Dark Age lai hunah khan Krista chanchin tha eng a mit lek lek avangin Setana leh a tirhkote chet dan pawh a zual kai em em a. Pathianin siam thar lehna a rawn thlen tir a, chanchin tha hrilh leh a nih hma phei kha chuan thunun rual lovin dawi lamah an tlan nasa a, a tlang lawn em em a ni. Kohhran din thar lehna Reformation period hun laia German Kristiante lehkhabu leh linhote chu sakawlh sual leh ramsa mihring an awm ngei zia tarlanna awm chhun an ni deuh mai. Kan Lal Isua Krista chuan lo kal leh hmain sual a pung nasa dawn tih min hrilh a, chu chu hun thim, dark age, lai sual aia nasa daihin a ni ang. Setana khan ṭan a lak em avangin a thil tih theihna tarlanna nasa zawk kan hmu dawn chauh a ni. Dawi leh thlarau lam thil ennawm leh lehkhabu lo pung thut te, Setana chawimawina lam rimawi te, Setana inrawlhna tel infiamna te, khawchhak lam sakhua te leh Krista intulut tak tak lo Kristian lum chang chang kan pung chak em em te hian kan hun tawn mek hi ringtute min hriatfiah tir sela a va duhawm em. Mathaia bung 24 chang 21 atanga chang 21 Isuan a lo kal leh hma hun hnuhnung chungchang ti hian a sawi a. Chumi hunah chuan hrehawm nasa tak a awm dawn si a, chutianga nasa reng reng chu leilung pian tir ata tun thlengin a la awm ngai lova, awm pawh engtikah mah a lo awm leh tawh hek lovang. Tin, chung nite chu tih tawi ni suh sela, mihring reng reng damin an chhuak lovang. Nimahsela thlante avang chuan chung nite chu tih tawi a ni ang. Krista derte leh zawlnei derte an lo chhuak dawn si a, chung chuan theih ang sela thlante meuh pawh an tih der theih nan chhinchhiahna leh thil mak ropui tak te an ti ang. Ramsa mihring, a bikin chinghne mihring chanchin an sawi dan thenkhat lo en ta ila, a hmasa berin chinghne mihringin mi a seh chuan chu mihring chu chinghne mihringah a chang ve ang tiin an sawi thin. Hei hi tihsual liau liau niin ka ngai a chhan chu pakhatnaah chuan Bible hian chutianga mihring khawih pawi a nih theihna tur chuan Pathianin a khap tlat. Ramhuai nena inkungkaihna a neih a ngai tih min hrilh a. Pahnihnaah chuan keimah leh midangte tawnhriat atanga a lan danin chinghne mihring chuan mihring a seh satliah lovang tih a rin theih. Heng ramhuai mihringte hian thil duh pakhat chauh an nei midang tih chhiat vek a ni. Chinghne mihring a ni emaw, sakawlh, sual dang emaw pawh ni se mihring seh thei tur khawpa hnaia a awm phawt chuan vawi khat se a duh tawk mai lovin a pawhin a pawt thler vek ang tih a rinawm zawk tlat. Heng ramsa mihring ho hi Setana chuan midang zilh nan a hmang thin. Hun hnuhnunga hreawm nasa tak hunah chuan heng ramsa mihring hi nasa takin an pungin ka ring. Heng thil siam chungchanga sawi dan dang leh chu mihring atanga ramsa an inleh theih hun chu zanah chauh, chutah pawh thlabial zanah chauh a ni an ti thin. Mahse, hei hi a dik lo. Chinghne mihring pakhat khaw en lai a inlet lai leh thla en lai, mahse a bial zan ni lova a inlet lai chiang takin ka hmu tawh tlat. Zawhna lo awm nghal ta chu, heng thil siam te hi engtin nge awmze nei takin kan beih thei ang tih hi a ni. Isua Krista hmingin, a thil tih theihna leh thuneihna hmangin, vawiin thleng hian chutiang ramsa mihring chu chhan chhuah an nih ka la hre lo. Mahse Krista'n Kraws-a a hnathawh kha a famkim em a, chutianga inhnamhnawih mihringin chhan chhuahna a beisei a, a nun pawh chan a huam chuan chhan chhuah theih a ni ngei ang tih ka chiang. Heng mite hian an taksa chu ramhuai thuneihna hnuaia awm tura an hlan tlat tawh avangin Pathian thil tih mak a thleng a nih loh chuan ramhuai hnawh chhuak turin an thih hial a ngaih ka ring. Ka sawi tawh ang khan tum khat chu keimah ngeiin chinghne mihring hi ka hmachhawn tawh a, chuta ka thil tawn chu han tarlang ta ila a tangkai takin tlai khat chu thimhlimah hian damlohna zual en turin ka office atangin damdawi in lamah ka inkhalh phei a, car ah chuan keimah chauhin ka thu a, kawng lun lo tak mel khat lai chu in reng reng pawh awm lohna kawngah chuan ka tlan a, thawk leh khatah ka hma lam hnai te ah chuan chinghne mihring lian zet mai hi a rawn chhuak hlawl mai a, ka va tlan hnaih leh deuh chuan a ke hnung lamin a ding ta ur a, a sir awl laiah chuan chak taka tlan tlang puat ka han tum a mahse ka thei ta hauh lo mai, car chu nung reng siin a ding ta tlat a. Ka tumna leh ka tawngtaina in awmzia a nei lo. Ka thil hmuh tawh zawng zawng a hmelchhe ber leh rapthlak ber mai chu hlauhlawpin ka thlir ta reng a. Amah atanga sual thil tih theihna chhuakah chuan ka tla pil mek ni berin ka inhria a. A lu a thing a, a han u hram ta le. A ri rapthlak tak kha engtikah mah ka theihnghilh tawh lovang. Chutah ka mitah tak rawn enin khawiah mah i kal thei lo en rawh i car ka ti ding a. Engmah i tih theih loh kha i hrawk pawt hle i thisen kha ka in dawn a ni. Setana i ti buai rei lutuk a ka hrem dawn che. Ka thil tih theihna hi i do zo lo hrim hrim a ti ta mai a, rum ngul ngul chungin car kawngkhar chu a rawn pan ta. Hlauhna chuan min tuam hlup hlup a, mahse Lalpan ka thih a la rem ti lo tih hriain ka lo hmachhawn a tul tih ka hria. Hnathawh tur ka la nei tlat. Kum thum kal ta a thi lek lek a ka nat tum khan Lalpan min zirtir tawh tlat. Huaisen taka lo hmachhawn ka tum takah chuan Thlarau Thianghlim chuan ka thinlung chu muanna te, hahchawlhna leh chakna in min rawn thuam ta. Chung ching te mihring chuan min tih thaih a, thlabara min tlan chhiat tir a tum tih pawh min hriat tir nghal a, ka tlian chhiat vaih chuan min that thei zawk dawn a ni. Thawk kan la halh a, ka kut ding lamah amah kawk fah chungin, Ding hmiah rawh, Isua hmingin che tawh suh, nang Setana chhiahhlawh tenawm pa, Isua Krista, engkim ti thei Pathian chhiahhlawh ka nih hi, tuna ka thih hi Lalpan a rem ti lo, tih tur pawimawh ka la neih avangin i khawih theih ka ni lo tiin ka han au chhuak ve ta a, chu ramsa mihring rapthlak tak chu a ding chawi a, a che thei ta lo. Thinrim taka rumin min ngur chhur chhur bawk a, ka han kawk leh vah a, a mit taka en chungin Isua Krista hmingin thu ka pe a che. Ka kawng ata kiang la kal bo nghal rawh, ka thih hun a la thleng lova tunah kal nghal rawh ka han ti leh a. A u leh nghek a, a ke pali a dingin kawng atang chuan a peng a, vaimim kung sang tak tak karah a kal bo ta a. Ka thaw veng ta hawk a, ka khur nasa lutuk a motor pawh ka khalh hlei thei lo a ni ber. Chutia ka car pawh a hma ang a han tlan leh theih takah chuan mi dotute thin ur bei turin a kut ding lam a phar avangin Lalpa chu ka fak ta a. Damdawi ina ka thlen hma mel khat velah chuan ka thinphu a pangngai leh thlap thlengin ka chawl khawmuang a. Mite hian Isua zara an tan thil tih theihna awm hi hre fuh theuh thei se la. Chinghne mihring, chinghne anga awm laia thah theih dan chi hrang hrang chu a awm teuh mai mahse, chutiang chu a tum a tum chhin chi pawh niin ka hre lo, a chhan chu mihring ka that dawn tihna a ni. Chu mihring chhandamna chu ka ngaih pawimawh ber a ni si a. Tin, chutiang chu tihhlum an nih veleh ramhuai khan a chhuahsan nghal anga chu veleh Chinghnia chu mihringah a lo chang leh dawn a ni. Chu chuan buaina lian tak a chawk chhuak ang. Tuin nge chu mithi chu a hmain chinghnia a ni ring teh lul ang le? A thattu chu tual that thu buai an awrh tir ngei ang le? A tur pawh a ni reng a. Thisen dawt hmang, vampires, pawh an awm tak tak. Hei pawh hi tunlai tawngkam, tunlaia sawi dan tho a ni leh a. Vampire chu mihring ve tho thisen in thin a ni a, mihring thisen a duh leh zual. Tunlai heavy metal rock mi leh sa leh chumi a chilhtute zingah tunlaia intihhmuh deuh chu thisen in hi a ni. Hla tam tak chu hetiang lam hawi hi a ni a, rock stars zingah dawhsana chet vel lai thisen in a lar hle. Feihmawr zum ang maia ha tih zum leh hriam an intihhmuh nasa em em bawk. Rock group pakhat Twisted Sister a an zaitu pa ber Dee Snider ha hmai pawh tun hnai a, a thla lannaah chuan a zum thuh mai. Bible ah heti hian kan hmu a. Psalm number 57 chang li, Ka nunna hi sakei bak nei zingah a awm a, mihring kang zingah ka awm a, an ha te chu fei leh thal ang a ni. Psalm ziaktu Lal Davida thuziak i thlarau indona lam a ni deuh vek a, a taksa ni lova a nunna Beih a nih zia a sawi hian ramhuai thisen dawt hmang zawmtu mihring chungchang a sawina a ni mai angem le tih min ngaihtuah tir nasa hle. Thisen dawt hmang thawnthu kan hriat lar ho hi a dik lo leh deuh vek a, Khawi en lai pawhin an duh chu an puitlin thei a, mitthi kuanga an mut kher pawh a tul hek lo. Heng ho hi vawi khat mah ka la tawng lo nain mi thenkhat chung ho hrechiang inti te erawh chu ka kawm nual tawh a. Hetiang thilah pawh hian Isua Krista thuneihna leh thil tih theihna kan din hniah pawimawh hle. Ramhuai ho hian tisa taksa an nei ve a, chutiang chuan an inlar fo bawk. An lan dan erawh chu hmelchhe chung chuang emaw hmelchhe rapthlak tak emaw pawh a ni thei. Tin, mihring tu emaw la dam lai ngei hmel pu pawhin an inlan thei bawk a. Chung ramhnuai ho chu Setana betute chuan Changelings, Incubi emaw Doppelgangers tih tein an sawi thin. Heng ho hmah pawh hian Isua hming hmachhuan thovin kan ding tur a ni. A hring a hrana indona. Thlarau indona i zuan luh avanga i mihring puite ngei atanga harsatna i tawh tur chu sawi thiam harsa ka ti khawp mai. Chiang taka a awi i hriat theih nana zirtir tur chein Pathian i dil fan fan ang a, a hun laiin awm lo lutuk angin lang mahsela Pathian aw a ni ngeia i hriat chu i zawm bawk tur a ni. Rinna leh thuawi nghalna hi a chahbi pahnihte chu a ni. Ka theihnghilh theih hauh loh chu July thla a nia, Eleni chhan chhuah famkim a nih hnu lawk. Tlai khat chu ka haw hma ve a, inah ka lut a, eng eng emaw ka dah a, Eleni hruaina minute 45 emaw lai ka la neih avangin nepnawi dawrah ka lut kawi leh lawk a. Minute 20 vel hnuah in ka thleng phei leh nghal mai a, kawngkhar kalhna tala a chahbi ka vuah dawn lai tak chuan thlarau thianghlimin ka thlarau leh rilruah thumal pakhat chauh Ai, tih chu a rawn dah zawk a, ka hawi kual vat a, engmah hlauhawm a awmin a lang si lo va. Sava te chuan hram a, thing hnah te pawh thlifimin a chhem che siau siau a, ka zawhte pahnih chu sum hmunah pipu ah chuan an mu bawk a. Kawngka pui bula tukverh atang chuan inchhung chu ka va bih leh thil danglam engmah ka hmu si lo. Ka a ni ang, minute 20 emaw chauh ka thang hman a, khaw en lai ni bawk sia ka ti rilru a, mahse rang takin thupek ngai bawk. Ai, chu a lo thleng leh vat a. Mahse, Lalpa, hei vur ka lei a, hetiang khaw lumah chu a tui vek dawn asin, ka han tia lut suh tih chu thupek hnuhnung ber a ni, a reh ta vang vang a. Chu thu chu tun atan Lalpa'n min biakna a thu hnuhnung a ni tih ka thinlungah a chiang a, Lalpa'n min hnial fithla thak ngai lo. Tichuan, car lam panin ka phei a, Lini chu a ban thlengin ka va nghak ta ringawt a, Lalpa thu zawm lo ngam lo tur khawpa hrual ka ni tawh tlat a ni. Darkar chanve hnuah chuan Eleni nen vur zawp tui vek tawh kengin in chu kan va thleng a, in hnung lam chu suasam a ni tih kan va hmu ta mai a. Thlarau thianghlim in lut lo tura min hrilh lai tak khan tu emaw chu in chhungah khan a lo awm ngei tih a chiang ta hle mai. Lalpa min hruaina avang chuan hnenah lawmthu kan sawi a ni chinah khan lo va lut ta ila ka thi mai thei asin. Thil dang tam tak sawi tur a awm mahse nangmah nun ngeiah Lalpan a la kawh hmuh chho ve zel ang che. I rin ngam turah fimkhur hle a tul bawk a, an rin ngam a ni tih chianna i hmuh hma chuan tumah i thuruk hrilh ngawt suh. An nuna rah hmuh theih eng emaw awm tih leh an ringtu nun kawng zawh dan eng nge ni tih te chik hmasa rawh. Lalpa atanga i rilru leh thlarau in ngaih ngamna a neih thlap hma chuan tu hnenah mah rinna nghat pumhlum mai suh. Setana chhiahhlawh te leh dawt reng reng i hriat theihna turin nasa takin Lalpa Pathian dil thin ang che. Setana hi kan dai khalh thei ngai lo. Lalpa chauhin Setana thangte chu min kawh hmuh thei a ni. Thlarau khawvela indona, He indona chungchang hi bung 14 ah fiah fai zawkin tarlan a ni tawh a. Amaherawh chu indona hmun dang kan sawi tawh te ang bawkin hemi bung tir lama rahbi pariat kan sawi tawh te kha he thlarau khawvel indona hian hman vek tur a ni tih hriat tel a tha hle ang.